The Adventures of Mei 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 le a thian te phekhawk dawra phekhawk lei turin an kal voina kan thon thu ngai thlak tur chu Mei Mei le a thian te phekhawk lei turin dawra an kal ti ania phekhawk lei tura an kalna a hian phekhawk dawra chuanin Mei Mei le thian te chuanin phekhawk mawi em mai khat a in zuar kha an va hmu ni phekhawk zuar tu pa hne na chuan an va kal vata an han en wanga anal chun ti hle a lei kha an du'a chutia lei du'a an en vel lai chuan anei tu pa hne na khanin min han pek sak ro ka pu hei hi kan la ange an tia ma sengin an han leidon tak taka khanin phekhawk kha a awmna atang khan alo bo ta dai mai ani phekhawk zuar tu pa pawh chu a hril hai hle mai a ti ngei na a hrelowa chutia phekhawk zonga an buai lai vel chuanin CCTV a i en tiang u an ti ta a chuti chuan CCTV chu an han en vela phekhawk bo chu mipa naupang te pakhatin ala lai kha an hmuta ni chuti chuan chu mipa naupang chu dawr nei tupa chuan he naupang hi ka hria lawm anin pawh ka hria i vaka lang u an ti ta a kawtthler ah thui tak an kal hnuah chuanin in chhe ve tawh tak mai hi an thlenga chu in chhe ve tawh tak chhungah chuanin an han lut ta a mipa naupang te chuanin dawr nei tupa le Mei Mei nu te u thian ho an lut alo hmu chuanin an kalna chan chu a hre mai a alo hlau thawng em mai a ka phekhawk ruk wang khan khawngei takin police min man tir su aw khawngei takin ti in ngaidam alo dil ngal mol mai a dawr nei tupa chuanin enga tinge naupang fel tak khai ni thin chi a phekhawk te ruk tak mai hetiang hi ti to reng su ang che an tia ni chuanin mipa naupang chuanin kanau hi adam lova phekhawk mawi deuh nei ve te hi a chak si a chuwang chuanin ka khawngei ema dawra phekhawk mawi tak ka hmu khanin kanau hlim tur zia te ka ngai tawh khanin ka ruta mai lawm ale adam lo rei tawh si a atia ni chuanin dawr nei tupa te pawh chuanin an khawngei hle mai a Mei Mei nu le a thian te pawh chuanin a thusawi chu uluk takin an lo ngai thla ve a chuti chuan an in hril ruta sep a he naupang hi phekhawk hi keimah nin lei sak i lai pe ang u an ti ta a an pawisa nei ang chun te an thawh khawm a dawr nei tupa hne na chuanin pawisa chu an pe a naupang te u nau tan chuanin phekhawk chu an lei sak ta a chuan Mei Mei nu chuanin inah hian in u nau chauin ami in awm a ti a mipa naupang te chuanin ni nikumah khanin ka nu le ka pa ten min boral san tawh a chung te dang bel tur kan nei bawk si lova kan u nawin kan inah hianin kan awma ka thei angin eitur te kut dawh ten inhlawh ten ka nau nena kan ei tur hi ka ngai tawh thina a ti a an khawngei em mai a an thusawi an ngaih thlak zawng te chuan an mit tui a tla zawih a Mei Mei nu chuanin kan inah te kan bulah in lo cheng ve du ngem kan rualin lo kal ve ta che u a ti a mipa naupang te chuan a u nau nu chu a en a a u nau nu pawh chuan a lo chak hle a chuti chuan Mei Mei nu te in lampang pan chuanin an u nau chuanin an zui haw ta a Mei Mei nu chuanin mipa naupang te u nau nu chu damdawi inah te kalpui a doctor ten an lo enkawl a hmeichhe naupang pawh chu damdawi ina kal hnu tang chuan hma a lo sawn a a lo dam ta viah a chuti chuanin an zavaiin Mei Mei nu te inah chuan an cheng ho a hlim takin an thian te nen an lo infiam a an lo awm ta a lawm a tawp ta